ole dan lo kir le ta tun ruma chuan mudra loan kan ti kha kan non sei fe le donanga min lama te ka man lo wangin voina karon siam man chawa min lo hre thiam don nia ama sa in mudra loan kan ti chuan mudra kan ti chuan micro units development and refinance agency ti na kha ni maya tin mudra loan kan ti hi PMMY Pradhan Mantri Mudra Yojana Noya scheme pakhat ni in ti chuan mudra loan hi individuals le MSME kan ti Ministry of Micro Small Medium and Enterprise MSME kan ti te tan khan adil thei dona individuals kan ti chuan mimal tan khan alak thei don ti na ni ta tin MSME kan ti Ministry of Micro Small Medium Enterprise kan ti ho enge Paul in som khom emo khati ang chi micro kan ti chuan enge sum don na te naw dor ang chi te po chop dor ang chi te po nianga tinan enge sum don na te tham tak tak soi na khani ta tin small kan ti hi chuan enge enterprise te naw enge dor wholesale dor te po kan ti thenga te le tuksi lo ang chi kha akok ta tin medium kan ti te chuan kan thre thiam mai anga khang chiang ho tan po khan mudra loan hi alak thei ni tin mudra loan kan ti hnuaya hian category sang chi thum lai oma chung te chu kan soi fia don anga pakhat na chuan sisu kan ti kha oma tin pahni na chuan kisor kan ti kha om leya tin a pathum na chuan tarun kan ti kha om le ta ni masa in sisu kan ti hi kan soi fia masa don anga sisu loan kan ti hi loan amount cheng si nga thleng kha adil thei ni sang khat sang ni sang thum sang li ti khan sang nga ti khan cheng si nga thleng kha sisu bi ka hena lak thei dona kisor kan ti a hian cheng si nga atanga cheng nuai nga thleng kha lak thei don ani kisor kan ti a hian tlemina tam tham ve le da ulaka tin tarun kan ti ve thunga hi chuan cheng nuai nga atanga cheng nuai som thleng kha loan alak thei don ani he category chi thum te hi keima ani pon kan lo thlir thiam mai ka ringa kan business start tur kan sum don na tran tur amil khan he loan chi thum ji ga mi kan du bera kha kan puk mai don ani antina sum don na lian tham vak lo dor nei sa tan mamo han lak bel na turang chi te tan kha chuan antina si su kon tiang chi cheng singa thleng ang chi te kha han la ta ila kisor kan ti hi cheng singa atang cheng nuai nga hei hi tinan enge phone siam na dor te alo ni nga phone hei tinan dor lian lutuk lo ang chi ei chop dor te po lo ni khatiang din du tan khan helon hi alak chi anga tin kan tarun kan tiang hi chu alian tham tak tak ang chi wholesale dor lian pui pui kan tiang chi ho din du tan khan mamo chak khai lam khom nan te materials lam khom nan te le lo fa pek tur te poni anga a in sak na tur ang chi enge a in sak na tur ang chi te thleng po khan ani theyang chu khang ti ang chi lon lian lak ngai te tan khan tarun kan ti hi chu lak tur ani ta a tin mudra loan hnuai hian features kan ti le benefit kan ti te kha clear ho le don ta ila arul hun chung le a interest hi kan clear masa anga SBI a hian 9.75% in an pechuaka he mudra loan hi tin Punjab National Bank kan tia te khan 10% ang ten an pechuak ta tin ICICI te Axis Bank te Canara Bank kan ti te MRB Bank of India kan ti te adang te po ta mga hian he loan lak tumte hi an condition a zirin
he loan hin pe chuak thina ni adil tu condition a zerin a interest rate kha an ti sang in an ti hiam theini apun bel na za ta kha chu aum zia chuan vakala kha loan kan lak tum na bank ka te khan vakala an manager te ne na soi hawa enge an manager te na an lo mi an mirin zong te lo ni chuan interest rate ta kha an ti hiam an ti sang theini tin he loan lak theina transport hi in nei sang theini enge nangmani business run tumazir khan tin poimo then khat deal tu ten kan sia du thin ber pakhat chu security anga MT te quarantine anga MT ang chi te kha ani don ta he mudra loan sima hian loan lang nan hian security emo quarantine kan tiang chi ang kha angai lo sim ta a thatna pakhat ani oma ama ero chu Mizoram manga le bank ka zir hian condition a thina chu atop lama kanon soi tel zuai dona tuna chuan arul thei hun chung kan sei vele donanga repayment period te po kan ti theyanga khami a loan kan puk loan kan lak arul thei hun chung kha tua chuan kan sei le donanga heng loan te hi enge mudra loan kan ti ang chi sim atlem atanga tam tham ber thleng khan kum thum atanga kum nga chung rul tur hi ani tlang pui ani SBI a chuan kum thum atanga kum nga te lo ni ta MRB te ICICI bank te khatiang bank sang azir khan arul hun chung chu adang ve anga ma se kum nga IRA chu ni lo tlang pui ani ti kha kan sia ta thawme ka sei tong khan kan bank loan lak na tur azir khan he loan hi arul hun chung kha danglam ve theini antinan bank then khata chuan loan lak kha kum thum chung arul zo tur te bon lo ti theya ma se then khat chuan kum nga chungin rul tur te pon lo ti theini kha enge a bank azir te po kha ani venga tin nangma ni condition azir te po kha ani ve pukanga kha chu manager te ne na in kar kha ni thei don viawani tin he loan hi online pon adil theya a processing fee kan ti enge wadil don a poisa ngai kan ron ti ang chi te kha om ve lem lawa he loan a hi chon online na in apply du ni pon a apply theya fee choi ngai ti ang vel kha om lem lo ni chu wang chon online le offline khan in apply theya bank avakal nge in apply theya online pon in apply thei ti na ni chu mudra loan eligibility kan ti mudra loan la thei chin te kha tuna hian kan soi le donanga he loan duil tu hi kumsom pariat atanga kumsom ruk panga inkar kha ani nge turani tin individuals kan ti le MSME kan ti hotan kha na dil thei kan ti to kha tin business owners traders retailers manufacturers entrepreneurs startup tur te tan po kha na dil thei ni mudra loan deal tura document ngai te hi tuna kan soi le donanga business plan kha nge turani antirnan dor ilo siam don ta khami business plan a dor siam natur plan kha turani antirnan industry te antirnan dor ilo din don ta dor omna a location te a building te nge khatiang zong kha antin nge a material ila khom na man tur ang chi te le khatiang chi a in khami ador atana in sian so na turang chi sim khami a business plan a kha turani ti kha ani ta antirnan industry te lodin don ta ang ni la khoi hmuna nge idin don tiang chi te a khol manza te tikhan quotation ang chi te kha thlap turani a business project kan ti khami a business plan a kha I ruam man na I business run I kalpui dan tur I ruam man na khami business plan a kha tel tur ni ti kha ani ta ni chu an lo en tur ber chu ani ta chu mi atang chu nang ma khan thutluk na anon siam don ti na ni chu
business plan kan ti khan eng business nge iran don bi eng zan nge chhor don eng material te nge in leanga eng lampang nge in zor don ti te allocation na kan ti tong khan khatiang zong te kha angai don na tin passport size si pani angai don boka tin KYC document kan ti Aadhaar card te ration card driving license voters ID kan ti te pokha kan thil tel ve chu angai don ani income certificate te tribal certificate te business address or registration number te address te kha angai tel don ani dor nei sa to ilo ni chuan business registration number kha i thil tel angai don ti na ni chu tun lai a shim chuan enge dor isiam don ani pon business eng poran don la sarkara in register angai to a registration card kami certificate kha angai vek to ni dor te nau poran don la khatiang kha angai vek to a ti chuan chutianga chuan kami business address mela registration number ang chi te kha vek don na khami te kha thil tel angai don ta nei to sa tan chuan tin anei lo tan kha chuan angai lem don lova na chi na kan soi tak enge mudra loan kan deal don na problem om theite atop lama kan ron soi don ni kan ti kha tuna hian kan soi don anga central atang hian scheme thatak tak tuna hian ron kala KCC loan kan ti te mudra loan kan ti te PMEGP loan kan ti te hi guarantor po ngai lo security da kham ti te vel po ngai mi lo ni ma se eng wangin nge benga loan kan wala don hian poisa tem tham te te cheng noi khat po thling lo po enga tinge a bank lampang ten guarantor angai security angai en lo ti zia na chan hi ti kha in zo na om thei ni chu a chan chu enge kan ti chuan loan lo lama sa to tu te khan khang loan te kha an rul thalo ti na ni aum ji a chuan PMEGP po hi aizol kho chunga lak don ta lak tum ta la a har saviau don ani a chan chu PMEGP scheme aron om tir khan loan lo lama sa tu te khan ani na tur ang taka mang si lo khan loan kha an rul du lo ni rule lo loan group te an siama ti khan in thurwalin an rule du lova kha wang khan bank tam takati hnualani ti antinan tuna po mudra loan kan ti ang chi te po mi re thei tak tak te din mun hnuai hnung jok te choi kan na tura ta na scheme tha em mei anon duan ani alai hian engwangin nge koran to rangai engwangin nge security ramda kham tur angai ten lo ti thin kan ti san chu alone lo lama sa tu te khan kha an loan la kha an rul thathin lo ni chu bank tan khan mol phona ani ve theya bank ti ming chetu te pon ni ve theina la ya khan reason la sangam thin lo ni mizo te hi kan rin om atul em akong engki ma hian rin om atula heng tiang business loan te hi alo lama sa tu te khan thatakin ani na tur dik takin lo mangin lo rul sela chu tunanga problem kan face tam tak problem kan ma chon tam tak te hi kan ma chon don lo ni tinan PMEGP loan te po soi to ang khan alo lama sa tu te khan an la nem sia an rul that le si lo wang khan bank lampang tan kha chuan risk kha sang to ani cheng noi som chung lama phei chuan security le guarantor om lo kha chuan risk kha sang to ani ama salam pangina an lo ti sol miau kha chuan annex kha risk sang to ani chu wang tak chuan he loan po hi kan lo la don ani pon business plan fel fai tak kan nei anga kan monthly income te kan daily income tiang chi kha fel fai takin om thei se business plan kha fel fai takin om thei se ti chuan khata tang khan manager ten en ti in guarantor ngai lo le security ngai lo khan alak thei coloring thawa ma se har sa chu har sa ve bank tren khata chuan alangai chung lova ma se tamzo khi chuan security le guarantor tel lo hian an pe chu zen to lo ni chu ami puite na kan thiam lo wang ani ta chu taka chu tu na po hian
eng sarkar po ron ding se mirthei dom kan na tur scheme thatak tak po ron siam chuak ma se ami puite hian kan zira kan ti dikve ma sakangai ti hi ka soidua chu ama salam lo ti pel he kha anu le zelami ten an tur thei ni ti kha kan hriat tlana poimo ka tia tuna entirna lume na dor kan lo hong do ne mo phone siam na dor kan lo hong do ne mo i furniture workshop ani emo motor workshop ani emo i retailer ani emo e dor ang chi kan siam do na wholesale ani mo khang ting zong zonga khan kan plan kha fel fai takin kan siam nga kan maintain nga chumi nuwa loan kan di langa kan loan di lakha thatakin kan rule tur ani a anung le alo ti ve du tan te po a har sat na siam tu ni lo turin kan loan puk te thataka kan rule poimo ka ti chu i eng scheme po ronom se chu kan ta na mi puite tan ve kani a i thataka heng loan kan lak te hi kan rulangai tin i loan la to sa tan khan heng ti ang chi a hian loan lo lat mas loan lo la to la rule zo lo tan khan heng tiang loan hi lak har ve deuh thina an loan lang masaka an rule dan te khan en thin ta ni khang khan pek nga man ni nge ni lo ti kha i decision an siam thina ni khang atang khan chu wang chuan loan kan lo la to ani pon hemi tiang loan kan la le du ni chuan kan loan lak masak te kha rule zo ma supportila rule zo ma sa sham theila ACP loan kan tia te po khan loan la lo la to tan khan kan loan lak to te kha rule zo photangai ha tiang zel khan i bank lampang te tan po a i pek ngam kan ni ve kha ngai ni chu wang chuan heng mudra loan kan ti te KCC loan kan ti te PME GP ACP loan kan ti ang chi te hi re thei thleng pak re thei te dom kan na tur scheme tha em mai ni veka heng te hi mi puiten dik taka kan man chuan khi ta kanom thei phani ti kha sarangila chu atop lama karon sei thei ni se riat fia lo le riat chian du kan nei chuan comment section lama khan in on sei don nia tin he channel hi lo subscribe la lo like la thei ang in lo share ve don nia tin ron ti chuak tura min du te nei ni chuan comment section lama khan in ron request anga kati chu azel kan tum don nia ka zong kha ni e